ole voina kan zirlai zirtur chu zawngte le satel ti zirlai pakwana khani dona Zawngte zawngte LAH le SATAL satel zawngte le satel zawngte monkey le satel chu turtle kan ti khamo kami kha zirlai pakwana voina kan zirtur ania ichuan hei zirlai pakwana kin lekhabu a khanin lo en bokanga video in lo en pa bokanga mi zirlai pakwana zawngte le satel khani ichuanin kachiaranga in lo ngai thanga in lo enanga ichuan nakina spelling a chhir tur kha ka hril ve don chuni zirtanang man lai hian zawngte pakhat le satel pakhat hian in kom ngai em a nikhat chu chakai khor turin luya an kala zawngte le satel khan chakai khor turin luyan kal ni chu chakai crab kan ti kan hriang tro chakai khor tur khan an kal dun ve ngei ni chu luyan thlen chuan satel chu tuya chuan luta chakai chu zukman trova satel kha chu tuya cheng thin ni wang khanin luya khana zuk kala tuya khana zuk lu hal chakai kha zuk man ta tro mai ni zawngte hna chuan thian pa engzat ngei man ve atia zawngte chuan engma ka man ve lo tuya ka lut ve theilawa atia zawngte chu kan hre tro tuya cheng chin lawa thingkung ate khomol om chin ni wang kan tuya khana lut ve theilawa khat engma chakai khalo man ve lo ni chuan next paragraph a satel chuan zawngte chu khongai em a ti dan turangai tu ata zawngte hna chuan ti dan tur ka hria ikonga khan hruin ka hling chenga hrui chu ka hnu kanga tui chunga ka kalna pianga ka hruai zelang che atita a zawngte chuan satel ruam man rem ruat na chu tha ti hle maya satel hna chuan ole atia satel khanin zawngte kha hruia hli na tui chunga kalkwal pui vel kha tumta mo zawngte khan ngai to cheng lo khan tha kha ti em rugot mai ni enge thleng zel ti chuan satel chuan zawngte konga chuan hruina hlinga satel chu tuya chuna lut masa a zawngte chu kalna pianga hnuk ve zela hlim takin satel chun chak ai chu amana zawngte po chun man ve zel tur angaya ma se zawngte chu tui hakin lo thita der mai sia an hriang tro satel khan ti khanin tui chung a khan zawngte kha lu pui ta chuanin chakai te kha man tro satel chuan a zawngte a thian pa po kha in man ve zel tura kha na ngai ni ma se an hriat lo chu zawngte kha tui chung a khanin a tho ve theilawa mo tui hakin tho cham khan lo thi der to mai ni hriat lo hlan khan chuan nakina chuan tuya tang chuan an chuak ta a satel chuan zawngte hna chuan phur takin thian pa engzat ngei man atia zawngte chuan a chang ta reng lo maya satel chuan thian pa chakai khai man ve na nge atilia a chang chuang lova satel chuan zawngte chu a thinari mem o atia I thinari mem ni kha kan chakai man zong hi nei vekro atia akal san ta deya ti kha wena kan zirlai chu ni satel khan zawngte kha thi ti po kha lo la shelo ni mo tu ha khana thi ti po shela thinri mo amote kha la ti vela ngo an chakai man sa te kha peta vek mai ni ti chuanin kha wena kan zirlai chu ni a satel le zawngte tuya an sa an chakai man chung chang kha kan zira an rem ruat na tha om dewa an ngai zawngte pon tha dewa ngai kha ma se rem ruat na thawak lo kha lo ni a mo zawngte kha tuya cheng chi ni lo wang khana thi pha ta ni chuan thupoi mo te kan hmu ta hian chak ai cho a ke a I chak ai cho a ke a I chakai mo chakai chu crab kan che kha tui deuh mulia an man thini kan hriang tro chuan k h o r h khor chu kan hrameng chakai ten khor thina tero lung chunga te khan om ta khan lung chunga te khan te khan an vozena te khanin an vo khor chuak thin ni mo chon chakhor kan tiang te po cho te po na ta abela tangin chum na kukar tang te khan kan khor chuak thin ni ka tiang khor kha na ania chona dat le chon h l e n hling ngo hling po kan hriang tero hling chu thil kan tron ang ten na hrui te kan thil kan tron thina tero kan entina kan thian te kuta te hrui te kan tron thin ka ting ka hling ani mo chuan dot le h n u k nuk u chunga hian he ti hian ram ta a khu thluk na kan ti khamo
nuk ni lovin ku tianga thu nam chuan nuk ti tur ni nuk chu kan toys te kan motor lem te hruia kan hlinga tero kan trona chuan kan nuk thin ni tero kha tiang nuk angkha nuk chu ni meita a thil toys ang chi te hruia kan han nuk wal thin ang chi te kan be thiam meng tero chuan rem ruat RAMRUAT rem ruat ania rem ruat chu plan English chuan plan ruam man na siam tiang kha nia en tirna in lo in khel don ta a mo voin chu extra te kota in khelila ti chuanin marka san bol on tho se mo ti chuanin chante le ruat pui ten tang du na nga antia mo khati ang chi Gabriel te pon ron khel venga tia rem kan ruat plan kan siam ang thin kha mo Jason ate hote pon ruat tel venga tia rem ruat na kan siam ang kha plan kan siam ang kha ni ta ni rem ruat chmo chuan top bera THENREM thinrim thinrim chu sei fiangai lo tero kan shevek kan lung oi lova kan thinrim thin ang kha ni mai kha kan thu poi mo te ani a kha uluk dewin ni lo ngai thlangai lo zirdon ni o chuan next a adik zona tik thaila adik lo zona x thairo te kan muta a Zawngte le Satel luya ankal adik chuan tikin ting adik lo chuan x ni mai mo chuan ona a Zawngte le Satelin sanga anman adik chuan tik dik lo chuan x mo Satelin chak ayaman treu dot lea Satelin tui a ha to bera Zawngte athi ti khanita kha adik zona tikin ronda nga adik lo zona x in ronda don yo chuan adot lea anwaya milem te hi en la a en tir na pe kang hian akar ol da khadro ti kan muta milem atang hian akar ol kan da khad don ni masabera zote kan hmuwa te lai hian zote hi zote chu bom chunga amu ranti en tir na ron pesa a kan hmuangin zote chu bom chunga hian amu ni ti chona dot lea dokan a zote om dokan te taina ola a zote om khoi ange zote om dokan chunga mi om nge sira anwaya nge om nge dokan kila om mo kha in ran changa nga adot lea muana kar ol a uyatlan kan en leang muana ma ami uyatlan nge asira tlan nge hnunga tlan kha kan ran chang don yo khoi ange muana ui kha khoi ange tlan chuan top bera moi a uyatlan e pokan en leang moi ma a nge uyatlan asira nge ahnunga mo kha khain ron chang le don ni o ichuanin exercise number 3 ti tur pathum na chu anwaya thumalte rem dikro te nia ta hiana dikloin aron zia kani KAESA keisa e keisa ni em ani lo chuanin adik lo ta ni adik lawa chu adikin ta hian enge SAKE sakei SAKE sakei ni ta khatiang khanin in ron ti veang ta po ONZTA ONZte tiang ani ta dik lo ta ni enge dikka e hi enge Zawngte kha spelling dikin ron zia kang o chuan he po LATSA ya Satel turania spelling dikin ron zia kang o chuan he po IAS sentia sai kha spelling adiklota ta hian dikin ron zia kang o chuan to per datua in lama in mu thin ran vul le ram hnuai om thin ram sa thlia sang ro atitani tilai hianin savomo oma kela oma ar oma Zawngte oma saya oma uya om bokani in lama ran in vul thin ina ha savom in vul thinem in vul ngai lo tero ina chuan ta hian ran vul ina kan vul thin ho kha tilai hnoin pathum ta hian tilai pathuma hian ran zia kanga chuan ramsa ram hnuai om thin hetlai pathum di hemi milem ron pek zinga mi hi tilai hian ron zia le bokam a chu answer ka soi lawang ti chuan a top na bera hian hei hi in ron ti turin don le boka video in a hnuaya thu hi vongla amal malin in soile don nia by heart tur khani le tani ti chuan kan by heart dan tu ka soinga hemia chuanin ama kan soitop lo ang deuh khan a spelling in kan sirang no M E mi
RATHAE miretei HMUSETTU musitu CHOUAN chuan SERMTU siamtu NAENAP ngai nep NE ni miretei musitu chuan siamtu angai nep ani ME mi VANDURE vanduai DERERMTU diriam tu cho u chu HRAM shem LOHVEN lovin OM om LO lo VAN wang mi vanduai diriam tu chu shem lovin lovang tikhan a spelling ne khan in ron by heart ti khanin a spelling kha in thiam phot in chiar da khain thiam photanga chuan a spelling chiar dan in thiam nuwa en lovin hemi in soina hi in ron submit ang chuan kha zong kha voina Zawngte le Satel atanga kan Zirlai zir thei te chu ni kan Zirlai na tumber chu rem ruat na tha nei kha poimo em ani mo rem ruat na thang deuh fing om deuh kha Satel le Zawngte po khan an nei Satel khan Zawngte kha tui chunga lu pui kha atum ta Zawngte po khan tha kha lo ti ve ringota amai ro chu tui chunga khanin an rem ruat na kha fu tawak lawa Zawngte kha tui chunga a thove thei si lo Satel lang khan a thi pha ta ni ti kha voina kan Zirlai ni ke ni po fing takin kan omanga mir thei te musit lo turani mir thei te musit tu chu siam tu chu pathian ngai nep tu ni ti na ni mi van duai mo diriam tu chu shem lovin om lawang mi te musit ching mi van duai te musit ching chu tu chu shem lovin mo shem na punishment mo lovin an om lawang ti ka kan mu ni ha zong kha kan Zirlai te ni